Pu Rozama Vanhne tawn hriat te kan ngaithla leh thei dawn e. Thil tawn ngaihthlak tur min rawn chawp chhuah sak thin a, a lawmawm hle mai a, beng an ti tei thin e. Tun ei lo ngaithla ang. Aw Pu Zam chibai le. Aw chibai le. Ei buai em? Buai lem lo ve hei vawi chu engmah kan ti lo. E ani tak chu hei inkawm leh te kha kan han beisei deuh a. Aw a a inkawm theih te chu kan inkawm reng mai chu. E lawmawm e tawnhriat te ngaihnawm thin a. Kan han hriat chak leh chu hei ram chhuak thang in ni a, salian kah te khang te kha in nei nual tur a kan ngai a, khang chanchin vel kha hriat kan han chak leh deuh a. Aw, nia kan sawi leh mawlh mawlh anga ni mai lo. E, lawmawm vel tuk e, ngaithla leh ila mai lam tiraw? Ni e. Kan sawi tan mai dawn em niang? Aw, aw, pawi miah lo. Umm. Nia, khatia ka han daivak kal leh tur kha ah kalkawngah hian tawng nuai nuai mai hi ka ka tawng thla a. Umm. Chu chu ka tawk mai dawn emaw ka tih khan ka lo ka tawk lo zawng khan anni pawh ka hma lam hawi khan an lo kal ve zel kha lo nia. Thehlet lunglei kal tur emaw ka ti a tir tak chuan. Mahse khulai thlang deuh ah khan peng a lo awm a, tah khan an peng zo ta diak a. Tikhanin ah kei ka tum lamah khan ka kal phei ta a. A chhan chu ah kan chul hlui velah khan chingit a awm avangin chingit te kha ka zawng panga muangchangin ka pian chu ka ti a. Ka tia ka tih kha Peng a penna tur ka va thlen khan mei zuk kan tum a, mei zial pathum chiah kha ka lo nei sia. U han haw leh dawnin ka tlai dawn si a, tlem a dawn aw ka tia ka chawl a ka thu reng a, khatia kan tih kha ka hma lam kan en a ka bul ka ke bul lawk ah khan Meizial pek thar tha em em mai. Lo awm der mai hma ka hmuh miah si loh kha. Tah chuanin meizial kha kan la a, kan zu a, a lo tui nge leh nghal a, thil he pawh in an thau a nih dawn hi te ka ti a. Tichuan ka kal ta vang vang a, tin i te chu chawlhni chawlhni a ni bawk a, ka va zawng a, bag khatin ka hawn a, Chhehpuiah ka kal a, chuti chuan aah tlai lam tlai lam a lo hnaih tawh avang khan khawnge kan chul lampanga Belphuar kha Sazana tlam nasat kha ah ka zih en teh ang ka ti a, ka chhuk thla a. Hemi kan thil ka thlen hma chiah khan ka zuk ve thar deuh mai kha ka hmu a, hei hei chu nizana a chhuak a ni maw ka tia la a thar ang reng viau a, khatia ka han kal kha bel phuar chu ka zuk en a, chulai chuan chawhnu thlang her er awr vel ang hi nia, bel phuar kha ah khan saza hnu hma kha a lo thar si lo a. Khatia a thar lo vang khan ka ka vak hah tawh deuh ka inchawl kha ka lo muhil niin a mu tawh ka lo mu rei deuh te pawh ni maithei ni. Nakinah chuan tho tawh rawh i tlai dawn a tia ka lu ah hian min rawn chhuih dawt mai a. Ka thu hlawl mai a, kan en tumah ka hmu si lo a, ka chhuak lo tul tul dungah khan ka chho ta. Chawnglai vel saw sazuk chetna chu nia saw sen hen hun mai a, awm sela chuan ti hian ka tlan phei na ka nang hman em em ang tih te kha ka hisap chho mai mai a. Tichuan kan lo lu kan thleng chho kha a ni, luang bul ka thleng chho tih khan a ni kha a luang pang leh lamah khan a rawn pet ta mial mial mai a. Khatia peta kha A dar ruh a dar ruh kap tha tawk hianin a dar ruh ka kap tliak a, zang ruh ka kap tliak bawk a. Tikhan a hnung lam a ke hnung lam khan a a tliak chiang lo a ni, a zang ruh kha chu. A inleng kal thei a, a tleng thla hun hun mai a. Tikhan ka um thla ta zel a, khu dah thlang deuhah khan a hnu ka bo ta tlat mai a. A hnu kha tah chuan ka chawl a, ka thu a, ka hawi ka hawi a. Chang deuhah khan luang chi chiat ka hmu a, tah chuan a thi a lo awm a, e a zuang a lo la zuang thei ni maw ka ti a. A thlang lam ka zuk en khan a lu kha zang thal hlauhin leiah ngun tang chen dawn dawn kha a ki kha vaw bur a, a tak a khai khup thak thung a, khatia tak khai khup thak kha Ding deuh khan a lu kha a ki kha kan pawt a, a tih chhiat kha ka hlau sia. Kan teh dawn a, ka teh hlei thei lo a, a lian ang reng bawk sia. Thlang lama chhuk a, vih chho a, chhak lama chho a, an pawh leh te kha ngai a. Ang khan a zakah khan kan ti a, chutin luang ka lo hreng tel a, ka sum sawm Ka sum sawm leh ka zung hnih a nia. E, va lian fe. Chuan a ki kha chuti lutuk a a ki tha a nih pawhin ka hre chuang lo. Lawm avangin a lu lam kha ka lo bel lutuk lem lo bawk a lian chuan kha kha a engpawh ni se a hnim hi kan dang a, ka lukhum nen ka ka chik duak nen haw san mai la that dawn hi ka ti ang. Tichuan ka haw ta a, khatia ka haw kha ah ka thlen chuan khua a thim thut thut tawh. Chu chuan ka haw chho kha kan in ka thlen hman ka u te in hi chak deuh ah khan a awm a, ka thawm kha a hria mi rawn au a, nge i hlawhtling em a lo ti a nih khan. A, thutak te chu ka kap, lo chhuk thla ula kan sawi dawn nia ka ti a. Tikhan ka chhuk inah in ka thleng thla ka han in silfai a, reng silfai hnu chuan an lo kal a. Tichuan engsange ka a an ti a, a zuk chal chu ni ve a, a ki te pawh kha a mawi ve chuan ka hria mahse, Khua thim ang, min thim hman ang tih ka hlau a, ka lo haw hma, ka lo haw ta daih a, ka bel bul hman zawk lo a te kha ka ti a. Khatia ka tih kha nge ah chu a lian em an ti a, ah a lian reng reng, chan tham chu niang te kha ka ti a, a fiamthu reng reng a in thaih thin hi kan nia. Ka u khan ah Chu phur khawp a tling ang maw te kha tih a tling tling turah chuan ka ngai deuh a ka ti a, kha tia ka tih kha. Ah engtin nge a phur tur hi engtin nge kan tih ang ti a, a thei thei kan kal mai ang chu ka ti a, kha tia a thei thei kan kal ang tih khan mi khan lo lut zel an lo lut zel a. Kan thu kha kan tlei var deuh ta thuak mai a. A khang lai hun te kha chuan kei pawh ka la tlangval bawk a. A in lampang kha a tul deuh thin a, in lam te kha kan han in bawrh bawrh a. Khatia kan in kha zingkhua lo var a, kan han insawm a. Khatia kan insawm kha mi Sawm leh tih vel khan kan zuk phur a, khatia kan zuk phur kha pitar pakhat kan thenawm nu hian a nghawng kan han tan hmawk atang khan a ki kha buaipui ta a danglamna kan zawng teng a tia an zawng tar tar a, a tan chan zawh khan enge a danglamna i hmu em a ki a ki pahnih ah khan a in an loh nei hria em ka ti a. A mak khawp mai. Sazukah chuan danglamna a ki leh ki ah chuan danglamna nei lo tak a ni. Ah hei ah kan danglamna a nei lo va, amaherawh chu a ki pakhat hi a ki hniam ber pakhat hi tin chanve thleng ang vel hian A tawiin ka hria tia chu chiah chu danglamna a hmu a, tikhan kan han tel zo kha kan haw ta, haw kawngah te khan lo vat te khan lo awm a, ah lo vat ho te kha An chhun chawhmeh tur chu ka sem chho zel a, tichuan in kan han thleng a, ah kha sazuk kha a mak viau a ni, kei pawn mak ka ti thin, tun hnu ka ngaihtuah hian khati khawpa lian kha nia a sa pawh tam, ah lunglei tlangah khan ah a sa te kha kan keng chho ka nu leh ka pa hnenah lu kha dah chho a ngai bawk si em. Ka ti khan kan han keng chho a, a a sa hi tlem ang zawng tal hi keng ve ve loh chuan a thlawnin kan ti ri ral zo vek zel a ka ti a. Ka pa khan a i peih phawt te chuan han ti la a ti a. Khatia ka pa in a han ti kha kan han kal a, a lunglei tlangah te chuan kg a cheng sawm a la nia, sazuk Sazuk a ti hlang kha. Kg cheng sawm khan kan hralh a, chuti tur chu kg 40 bak kha ka hralh thei lo a ni. Chuti tak chuan bawng sang tlukin an duh lo deuh a. Khatia an duh vak lo kha a kan hawn tha leh a ruh nen a vun nen a ke thiah te nen tikhan a ti kha kan han pe a, a ti ringawt kha. A bawpa mi kha kg 80 a tling a ni. Chutiang vel chu kan inhmuh dan kan hmuh dan kha a nia. Tichuan vanhniah kan haw thla leh a, vanhniah te khan a han inkawm a, ka han sawi nak nak a, a lian an lo ti theuh mai a, mawi a ki lah chu mawi em em leh nghal a, an che thlan la sup sup a. Chu bakah chuan a tukah khan inah khan ka awm leh ta a, ina ka awm kha vuak mual lamah khaw nge ka zuk kal teh ang ka tia chumi ka zuk kal. Tawhte vuak mual thleng lo khan chengkawl be-ah kan khawrh a, kan nu te nen kan fate ho kan hruai tel a, chutah chuan aah hei sih ka chang sih ka chang dawn a chumi sih ka chan ah chuan chhang che hi ka dawh a rawn al hlukar awn ah khan kha kha ka han chang kha. A thla kha eng deuh riai ruai la eng chiang si lo kha nia. Pu Zam. Ka hlim kha chhuak a ka han zing a. Aw Pu Zam. Ka awi. I tlem in a tawng rin deuh thei em? A tawng a tawng rin thei em a? Aw. A theih tho e. E a a ngaihnawm bawk sia a zawi deuh hlek a duh aiin. Aw. Aw han tawng ring deuh hlek khawngaihin. Khatia kan han kal kha Ka zuk hnu hma lo thar sia, tah chuan kan en a, a channa kha ka siam a, chutia ka chan tawh hnu ka han zung chu ka lut thla leh kha. Ban rek rual dawn lai mai hi ngun tang chem vel tur hi a lo dum kawi nguai mai a, a lian bawk si eng nge maw ni ka thut lai khan engmah ka hre si lo a ka tia ka han Khawih chin kha lo nek ta nuak mai se. E khai aw. E pang pangang lian el khen mai kha lo nia. Mau ka sa te ka thai kha kha a chik ngur ngur mai a. E khai. A a zawn ah phei chu kei pawh ka chhuk thla duh ta lo a ka hel ta daih a. Khatia ka hel kha a ka chang tawh lo ang khitah khi chuan ka tia. Tichuan Kan haw a, sangha te kha kan vawm thlu nual bawk a, ina kan hawn hnu khan a hran pah khan kan kal leh a, chumi kan kal ah chuan chumi kan kal pah kan kal chuan he lam Buakmual ram lamah khan kawr thin deng a awm a, chumi hnuaiah chuan balu kha a awm a, Balu ah khan chang khan lui a rawn ta thla chiah ka kah rem em em mai tur khan a khan kha a lo kal bawk se. Kha kha chulai chuan ka lo chang ta zan dar sarih a la ri lovang a tih vel khan lo kal thla ta ruap ruap mai a, a rawn pet ri hmuar hmuar mai a, lo kal thla zel a ko khaw thleng tawh a thleng tawh ang ka tia kan en a, a lo la thleng lo deuh a, a hnu chuan ko a lo thleng a, a rawn zuan thlak kha chuan ko a rawn chhuk thlak kha chuan kah loh theih loh ang khan in kan inhlat lo a, tikhan ka lo tin reng a, a. a rawn lan hma khan ka bengah hian an beng a, ka beng ling hi a keh tep niin ka hria, doctor pawhin a va keh teuh ve beng ling hi engtin nge i tih a ka ti a, engtin nge ka tih pawh ka hre lo ka tia ka zep tlat sia, nizan a rawn na lo mawle ka ti ringawt a, kha kha he hei Zai a ngai dawn a nih hi tia. Mahse hnu khan zai chu a ngai lovang ti hian damdawiin kan ti hnai anga chumi a a la na reng a nih chuan duh leh kan la zai dawn nia tia damdawi kha a hawlh lut a, khatia hawlh lut kha khatia hawlh lut a kha van hmel thlen thlak hma chuan hawng chuang che a tia. Mahse nal lut tluk a damdawiin ka chen a ka pawt hawng nghal mai a, mahse lo hnai hman tawh kha lo nia. Tichuan chutia min han peng atang chuan khulai hrilh khu chu ka chang ta lo a. Aw a ni maw? Aw. I a rawn beng tu te chu i hmu thei em? E hmu thei nang. An han beng a, mit zawng zawng a vai zo a. A na lutuk a, lu a hai bawk sia, a chho pawh ka chho lawk thei duh nen. A nih sa sa pawh chu a rawn thleng thla bik ta lo tihna a ni maw? A, a engmah ka ngaihtuah thei tawh lo. Ko ah kha chuan awm ka chuan chu hriat ka ring lo, balu hmun vek a nia. Chuvang chuan a na lutuk a, ka indawm ngawih ngawih a, ka chho dawn a, ka lu hai a, ka tlu thawt thawt mai bawk sia, lui dung, lui kam a ni bawk sia. Chu ti hai tia han kal chhoh khan Vuakmual ram lam kha kan awmna chu ni sak na a, Vuakmual ram lam sia khan tui la dai kai kha ngai thei bawk sia. Khatah khan tui ka han dai kai te kha ka pai rawk rawk mai a. Thlam kan kan thleng chho kha a thlam ka han Thlenga ka han in tung fel tih khan ka pa maw naupang ho khan ka pa maw ah thi tarang khian eng a lo kal a pum pum ah khan a rawn eng pup pup na lo chhuk zel a kan lo en a a rawn au an rawn au vak vak mai a hetah kan riahna velah an rawn riah ven tum aniang kan tia helai li hi an rawn thleng a. A hemi ni an thlen hi an zuang tha pawp pawp a, an chho leh ta daih mai a, pum tel lovin pum khan rawn dah thla kha a ni ringawt mai a an ti a. Pum pawh chu tlaiah khan kan chhuk thlak khan a hnar lama kan chhuk thlak khan amah a lo kal thla khan a inkhawh lut tlat mai kan pawt zo lo a, pum hran kan siam phah ta reng a. Chumi chu a rawn dah thla a, tichuan an chho leh daih a ke khan. A niang chu ka ti mai a, tui tuiah khan an ri chho pawp pawp a, an eng chho hluah hluah a, kha kha a ke kal ringawt tan chuanin dai phak pawh ni lem chuang lo a, khatia kan han an han kal chho kha min lo hrilh a, a khami kha min ben zawh hnu khan an lo kal a niang a te kha ka tia ka rilru khan khatia Kan han tia aw a tukah khan a haw ang u ka beng mai mai ka tia kan haw chho ta chengkawl chu chengkawl leh sangha chu kan man nual a tichuan ah ka in kan han thlen hnu chu a na te a han reh tawh hnu chuan englo i buh sing tan tirh lai hi nia. Chumi buh sengna kan han riak kha khutah Dea sangha vawmin keini chu mi pariat kan kal a, chutah chuan mi pariat ina kan riak a tuk zinga vawm kha kan nia. A ngawi dan kal ngam tawh si lo tui tlem avanga kal thla thei tawh si lo kha an lo awm a, Nghatun rual leh Nghapui rual ho kha khang kha a chung tlang atang khan ka zuk vawm ta. Chutah chuan a ui lo khanin la chhuak ta vek ila a khawtlang phur a thin ka ring a, a paih pawh kan paih nasa, phur 30 zem kha chu Kan paih hi nih dawn hi a kan ti a. Mi pariatin Eh, paruk khan a hrimin lunglei ah zuar turin an kawt haw a tlaiah chuan a tukah chuan kan eh zana kan hmuh te khatiang kan lakkhawm kha kan rep ta zingah te khan kan la rep a ui lo deuh deuh kha khatia kan han rep kha mi pariat duh tawk a phur khawp kha kan la a, eh kan rep a, khatia kan rep kha a dang zawng zawng kha a lang kha khawmual ah kan paih chhuak ta a, chutiang ang chuanin a sangha lamah pawh vawi thum kan vawm a, vawi khat mah kan hlawh cham lo. A tlem sangha kha khami liah khan a tlem chuang lo niang a kan ti a, mak khawp mai a tam em a ni. Chuan maw? Aw. Nichinah i sawi i hmasa lama i sawi kha kan lo zawt lawk cheng a maw? Aw. I mu lai rawn pet harh tu i ti nge beng harh tu i ti kha? E, ka saw duk lian kah dawn tum em mi kha maw? Aw kha tak mai kha i nangmah hi i zui reng tu che Hei i sasa te pawh han pe mai tu che hi an awm a ni lo maw aw ka ti rilru deuh a. Nia, kei pawh chulam hawi te chuan rilru chu kan nei thin a, a chhan chu ka ngaihtuahna ka thil neih loh ka ngaihtuah kha chawp leh chilin ka hmu nghal thei zel mai a. Chulaiah chuan aah mi ngaihtuah reng chu hian awm a ni mai awm ngaw te pawh hi ka inti ve tho. Aw, meizial te kha mak em mai a maw? Nia, Meizial te chu lo pawh a mahni khan ka sawi tawh nge tawh lo ka hre lo a, ka nghal chang lian kah dawnin ih chumi bawkah chuan ka thu a, khatia ka thu kha englo sahdah ka nei si lo a, khaini ka hmuam ngai mang bawk si lo, amaherawhchu meizial kha ka nei a, khatia ka thu kha ka hma hian sahdah pek thar tha lutuk mai hi a lo awm a, zing chiah kha kha ka han ka han ti kha kan hawi thla kha khai sahdah pek thar lutuk mai kha ka chhar ka ak a, khawi lam ang e ka kal ang aw, kah tur ka nei len inhmel riau ka ti ang, khual a var chiang chiah lo a tichuan ka han ka kir leh a, lo dungah ka chhuk thla a, chu chuan buh hi a vui dawn sung sung tawh a. Vaimim ning nawi a tlan ka tih kha mahni kha ka sawi tawhin ka hria a, chu chu kan sawi nawn leh anih chu. Ka thil neih loh leh ka a lo a ka awm theih loh ang chi kha chu chawp leh thil khan ka hmu ta zel mai a. Tikhanin ka zu chhuk chumi ka chhuk thla pawh chu nghal chang Kha ka zuk kap ta leh ngei mai a. Khatiang khan ka beisei leh a, ka tum reng ni mahse khatiang ang ka beisei phak loh lai khan khatiang hlawhtlinna ropui tak kha ka tawng leh mai thin. Nia, mak khawp nia. I muhil a kai tho a, a kai tho che a, a kai thawh zawh lawkin sa sa zuk hi kap mai bawk sia maw? Nia. A rawn kai tho tu che kha hmeichhe aw nge mipa aw? A, chutiang chu ka ka chiang vak lo. Mipa aw lampang deuh niin ka hria. Aw, aw. A chhan chu tho tawh rawh i tlai dawn. Min rawn ti ringawt mai a. Khatia nih kha chuan eng emaw thil mi mi hrilh tur leh mi kawh hmuh tur leh vanneihna tur thil a awm dawn a nia tiin rang fahranin ka tho bawk a kei. Aw, aw. Khatia ka tho kha Ka han chho kha ka hmu ta mai a nia. Chu chu chulai sazuk bawra ka thil tawn mak lai deuh chu nia. Tichuan a dangah han peng leh ta ila. Tichuan kan han Inah kan han awm a, buh te kan han seng a, kan han seng zo kha a deah kan unau kan unau leh kan makpa nen kan pathumin Sangha zuam teng u, chawhmeh zawng teng u kan tia. Krismas hnai tawh bawk sia, khatia kan han tih kha kan hlawhchham em em mai a. Zanah chuan eng a niang aw hei, chawhmeh tur pawh kan hmu si lo a, pahnih pathum pawh hmui la ka vawm hmiang ka tia, khatia kan vawm kha. Van nei siamin hnawk ang reng hnawk vak lo, sangha han tawm na duh awm em em pawh ni lo ah khan ka vawm ringawt a. Chutah chuan kan pathum khan kan chhar ta len thla duai duai mai se sangha thi kha. Keini a suar pawn chinah kan lo awm, kan dawn thlengin a khat zo tawh si a. Kan unaupa phei chu ke ruai ruai in a lawm bawk sia, a liam tur a ui bawk sia. Khatia kan han ti kha buk te kan han siam a, thanglai kha chuan theu kan tia, kan han theu a, a then kan rep a, zo tawk tin kan pathum in kan phur a, chulaiah chuan hnawkah te leh a lui kam velah te kha chuan a var ngei nguai mai a. Amah chu sangha lian pui pui chu a awm lo a, kut phah leng thla kan tih ang te te deuh vek kha nia. Tichuan kan haw leh ta, chutia kan haw hnu chuan ka u te, ka u te kha kan kan makpa kha leh ka leh ngu hmiang kan tia, mahse kan u chhawn a. Ramhnuai mi a pawm tawh kha lal chhawn a. Kha mi khan a kei chu ka kal lo mai nge tia kan makpa nen kei leh kan makpa unau nufa chu mi chu kan hruai kan kal a, chutah chuan kan zuk vawm leh a, chutia kan vawmah chuan nghatun ringawt kha 170 Vawi khat ah kan vawm thlu a. Kha ringawt pawh kha keini pathum tan chuan zo tawk a ni tawh a. Chawhmeh tur eng emaw nghasen no ilo ka han zawng teh ang sangha lian sa ringawt te chu a ka ti a. Ka han zawng kha thingtam thingtam hmasa kha a nia chu chu lui te atanga mautam rah rawn tla A chi rawn tla kha an in lui te chu an lo chang a, tikhan an lo ei thin kha a lo nia. Ka han kal chho a, lui a lui te chhuah dap hian an lo dap duar a mai, an tam khawp mai. A, a dang sangha dang chu chawhmeh tur bak chu rawn vawm tawh sawn tih hnuah khan ngapui rual kan vawm leh a, kan mang hi ang em. Pakhat phei chu a hnim hnai deuh nen a bung hmawk mai a. A tlawn khan ka va vawm sia tikhan an ti thla a, nghapui sum thum vel tur pahnih theuh khan kan chan bakah pakhat a bung hmawk kha kan chawhmeh a, kan chawhmeh bak kha kan insem tur kha la awm bawk sia. Ekhai. Khawvar dawn in kan thleng a kan tap lo Khawmuala leh aw Khawmuala leh Luisa pawh malsawm mai dawng a ni maw? Nia a a hrim hrim a nia keimah ina ka rilru pek lamah hian malsawmna chu ka dawng ang reng viau zel a chutah pawh chuan a sangha Khang i khaw a khaw phur a ding ang ka tih ang te kha ka la sawi kim ta lo zawk a, a li thuk dan a li thuk zawng kha ka hlam nga tling lo deuh hlek a, chutiang a thuk chu ni sia. A lang kha kan la kan la zo a, khatia kan lak zawh hnu khan kan zuk lut a, kan han tel lo thuk riau mai a, mi luhpui thei an awm tawh si lo, an hnar a thi zawih zawih hlawm mai sia, khang cheng te kha ka la sawi kim lo a, kan zep tel leh hram a nih chu. E, tui hlei pawi thiam a ni maw? Tikhanin, vawi, vawi 20 vel ka luh chuanin keipawh ka mit a thim ruai ruai mai. A thuk a thuk kha ka lo hneh lo lo nia. Mahse khatia kan tih kha An lak zawh sen a ni chuang si lo a lut tawh lo mai ang a lang in la mai ang ka ti a, chu a lang chuan kan la bawk a, khatia guitar haw hnu khan kan haw a, buh te kan seng a, ah chumi kan han chho chu kan lo ah khan van he khua ve tho si kan mark pa te ah electric veng khang pa pahnih khan lo kal a. Chu chu kan kawng bulah khan behlawi hi kan ching a, khatia kan ching kha ral si ve ek chumi electric vek pa te chu vawi leh khat an um thut mai zawng chhuak kha pakhat an sat thlum hman a pakhat chu an hliam a an man ta lo ning ka hria zawng maw tho khatiang kha nia naupang ho hi an lawm em em mai a tikhan Buh kha a phur 80 a mani kha kan nei a. Tichuan, a hna hi ka thawk vak lo hrim hrim a, ka fa ten an thawh thei atang phei hi chuan tikhanin a vuak mual ah te kha ti kha kan kal a, vuak mual a ka kal kha ngalpui sum ruk ka kap a, chu chu a vuak mual a ka kal a, ka saka len a chuan ni mai a. Amaherawh chu ka kap ve veih tho a. Chutichuan kan haw thla a, kan haw thlakna khan zukpui ka kap leh a. Chuti chu ka thiante nen chuan kan phur haw ta a. Khatia kan phur haw hnu khan ah engemaw chen kha chu ah daih vak lovin kan awm rih a, naupang ho lo buat te kha ho an ngai chuan. Chu chu chulai bawrah chuan thu tawp nan kan han hmang rih phawt mai dawn niang. E, pawi lo ve aw, pawi lo thu thun mai. Awle awle, i tawn hriat ngaihnawm tak tak te min chhawp chhuah sak thin a, ka lawm lutuk e. Awle, kei pawh ka lawm e.